Tun tuma rawngbawlna chanchin kan ngaihthlak tur chu chhiatna atanga malsawmna tih Zambia rama Emmanuel-a chanchin a ni. Tun quarter chawlhni vawi sawmpathumna thawhlawm thenkhat hi Zambia rama Lake Bangweulu-a hman tur lawng leina tur a ni dawn a, hetah hian Mission Project kimchang a hmuh theih a, he project hi chhiat tawhna atanga lo irh chhuak a ni. Emmanuel Mewa chu Lake Bangweulu dilah vawi duai lo lawng a chuang tawh a, lawngte hi thliar kara cheng mi nuai khat hnen an thlen theihna ber a ni. Adventist Pastor Emmanuel-a chu mite thlamuan turin heng Adventist mi sangkhat zathum zet awmna hi vawi duai lo a tlawh tawh a, Chumi hmunah chuan Kohhran sawmpariat lai ding tawhin chawlh nitin an inkhawm thin a ni. Mahse, tum khat a tlawh chuan a rilru a la hle a. Chuta a tlawh tum chuan Adventist mi sawmpali lai chu dilah chuan an tla hlum a. Mithi kuang sawmpali lai intlar chuan rilru a tina hle mai tiin Emmanuel-a chuan a sawi a. Thliarkar lian ber Chilubi-ah sorkar lam thuneitute leh kohhran hruaitute chu an lo kal khawm a, chutah chuan ka awm a, ram tana chhiatna nasa tak a ni. He chhiatna hi zirtawp nia thleng a ni a, Adventist mi 42 te chu thliarkar pakhat atanga thliarkar dang pakhatah lawnga an kal lai tak a ni a. Adventist te chuan chet chhuah rawngbawlna neia chawlhni hmun danga hman an tum kha a ni a. Chumi hmunah chuan Pathfinder Camporee tur atan mite sawi phurpui tura kal an ni. Hetih laia dil hi dil zau tak, Mizoram tiat deuh thawa lian a ni a. Lawnga an kal lai chuan thli na tak a lo thawk a, thawk leh khatah tui phone invawrh chuan an lawng chu a rawn khuh hlup a, tichuan a pil ta a ni. A bul hnaia awm lawnga chuangte chuan mi 28 an chhan chhuak thei a. Naupang kum hnih mi chhiar telin mi 40 laiin nunna an chan a ni. He chhiat tawh chanchin hian Zambia ram pum a tuam chhuak a, he chhiatna atang hian lawnga zin mite an him theihna tura lawng buatsaih dan tur leh he thliar kara mipui nawlpui hman tur lawng mamawhna a nasa tih ngaihtuahna a lo lang bawk a. Sorkar lawng lian pakhat chu kar khatah vawi khat hun bi neia kal a awm a. Mamawh thila hun danga kal duh an awm chuan lawng hman tur zawn chawp a ngai thin. Mithi vuini chuan sorkar thuneitu pakhat kum upa lam deuh tawh hian chhiatna a thlen leh tawh loh nan Adventist Kohhran chu kawng dap turin a chah a. Heti lai thliar kara zin vaivak te phurh nan lawng ngaihtuah turin a chah bawk a ni. Chu chuan sorkar lawng kal mek indaih lohna a phuhru thei dawn a ni. Dil awmna Northern Zambia Union Conference-a Adventist Kohhran upate chuan chu chona chu an pawm a. Union's Executive Secretary hna chelh mektu Emmanuel-a chuan veivahna tur tha zawk ruahman chu Northern Zambia Union Conference ko a tla a ni a, a ti a. Mahse lawng chu cheng nuaih 85 vel zet a ni a, chutiang zat man lei tur chuan tualchhung kohhran tan tih ngaihna a awm lo. Chuvang chuan Union chuan quarter thumna 2025 chawlhni vawi 13na thawhlawm luangliam chu a dil ve ta rawih mai a. Lawng leina tur thawhlawm a then a zar chu committee hrang hrang kaltlanga pawm a ni tawh bawk. Kohhranin lawng a leisak theih dawn avangin Emmanuel-a chu a phur hle a. Chu lawng chuan mi 60 zet a phur thei dawn a, sorkar lawng kal loh ni apiangin a kal ve thung ang, senso phur hru che che turin chuan man bithliah a ni bawk ang. Sorkar lawnga an dah TV ah chuan advertisement an tih chhuah en theih rengin a awm a, tuna mission lawngah chuan Pathian fakna hla te leh Hope Channel atanga sermon en theih a ni bawk ang. Lawng hian khawmual atanga thliar kara mihring phurh mai bakah chanchin tha a hril bawk dawn a ni, tiin Emmanuel-a chuan a sawi. Tun quarter chawlhni vawi 13na thawhlawm hmanga thlawpna lantir turin khawvel pum huapa Adventist te min ngen a ni. Lake Bangwi Ulu hmuna chanchin tha theh darh dan tur kan ngaihtuah laiin lawng hian thliar kara chengte nunna a chhan him ang a, tin Pathian Lalram tan nunna a chhan him bawk ang, a ti a. He project in a tum chu chhiatna malsawmna a chantir hi a ni. I chawlhni vawi 13na thawhlawmin Lake Bangwi Ulu-a hman tur lawng an lei thei phah dawn a ni. Tin Zambia rama. Damdawi in pahnih leh sikul thar sakna tur leh South Africa rama rawngbawlna tur hmun, Centre of Influence, dinna tur a tanpui thei dawn bawk. Tun quarter-a naupangte pual bika project siam hian Southern Africa Indian Ocean Division huam chhunga naupangte nunah nghawng thui tak a nei bawk ang. Project pakhat hi Adventurous Bible nei lo chhungkaw thenkhat tana hman tur a ni a, a dang pakhat chu thlarau rah video tawi siamna tur a ni ang. Vawiina phal taka thawhlawm i thawh avangin kan lawm e. Khati zawng kha tun quarter-a rawngbawlna chanchin kan ngaihthlak theih chu a ni.